Natalia chu naw ne hun to awangin anu Elinai chuan man mo takin hospital apan puya ro pui van on asur boxi awang chuan tlan chaka harin film khur angai kher mai anu chuan theito pa chakin khalve bok ma se afanu chuan tlan chakle zual turin alo tur man mo sau sawa atopa chuan damdoi inan wa thleng ta man mo takin anin chom lut nga la nurse duty chuan doctor omlo thu alo hril mau mai amana pui tur thu shilin anin boy som hal mol mola reiwak lawa chuan note chu alo piang ta ani ma se trapri reng reng an hre ta haulo mak deuh main note chu boruaka akang hal del dela mit khap lek lovin an thlir dau mai ani Natalia chuan alai hruya vuanin note chu an pot naya zoite te hian a bengal sap bok nurse in engma a record ma chuan an ril ruzal zala bil po pelovin an hodai mai an che dana dang dai hle an note om dan danglam takawang chuan Natalia chu a hlim em a afapa chu van tirko mishingaron piang ani a ringket bur mai ani api Elinai chuan note pa mingan zota Natalia chuan mingmera han soi mai tur a hretatlat lo no chizuar ani miawa api chuan dan thar eng musiamin pon lama chua pui arem tilo mal bura khovel solna dai tir ve chu adu lo ani atuka api jing tho chuan atupa silinga amu hilbam chu a han muta dimte a latha in akwa ngal chota aduat ema wangin aminga oskhara asata ani nakindawa chuan Elinai thian te chu note en turin anon kal ta tham mai oskhara omdan mak tak chu an hriat pal an hlausi kong hrenin a boma chuan an tron beta uluk takin an tuam ta ani naute en tu te ho chu an hok dak hlom phian le ngala pakhat chuan pomtumin aron ban kher le ngal rang takin Elinai chuan alo khap wata naute chu ala sen em awanga puman rem ti lo thu soin an not hota ani naute dang ang ni ve heklo in chung lama a in taunat hlavin an ong pha tha te chu an phor chuaka uluk takin silinga an han pha ta ani an kokal ve khop mai an thenom khoveng te chu an ron dak lut fowa thilan chi khlom si note an len chua pui ngai lo wang chuan ina an khung be reng thin na chan te chu an ron zot le thin Elinai ninglutuk chuan chuan lam fasha te siamin ni enga mu apianga oskhara allergy ron chua thin thu alo hrilta ani an thenom ta chuan ni eng ber kher han ngei lo tlat chu makan ti hle kumalo veya oskhara po no pang fel tak alo ni ve ta sang ve oi to ma se api chuan pon chua ve chu ala phal chuang lo tukvera tanga mi kongkal clear le Batman cartoon en ta chu anileng na ani top mai api chuan theito pin ziak le chiar azir tir ve boka nikhat chu anu chuan ngai dan thade umaya char chuak ta afapa chu jacket thui sakin a ipte a te chuan thil rid deuh dewa thun sak truna chu jacket a hak nu chuan oskhar chu kalpa ngai na kal ve theita ani athil mu chua thataka wang chuan anu chu alim kheramai thil rid deuh dewa a phot chuan afapa chu school po akal ve theito nge abei seya api ero chuan pon lama wa chua tir chu alo larem ti ozong lo nikhat chu achung te om lo hlanin oskhar chu tukvera alon kaya anu teleng ho chuan an fapa chuan muta hau lo mai tukvera lo in hon boxi awang chuan ngai thalo takin an zong kwal ngal chuk chuka api Elinai chu pon lama an dak chuak thul atupa mel renga humai boxi lo
Anril ruhana belcha turin chuata chuan Oscar jacket le achunga thil rid deuh dewan da kha alo tladar nuai bok amai ro chu engdang nilovin a jacket a thlau pala in chung silinga alo betwa wa mai api elinai chuan film khurle zualangai ti hria in tukverte chu akhar phui ngal veka chu mai po la du tok lovin perakina kilkal mol mai chutia apia strictly zual sotawang chuan anu chu alung oi te chiam lova afapa chu kholaya hruai chua thilom dan dik tak hria tirve chu a hun to in a hria ani chumizan chuan afapa chu alen chho pui ve tange nge a ama ero chu to suala to lo nan athuruk chu zep tlat turin a chamul mulbok Oscar chu keya akal khat awang chuan ke bai ang mai hian akal deuh sui mai chumini atang chuan an nu fa in an chuak dun ta zeu zewa an chua piang chuan a jacket ngai hlir chu hak tirin mipa ngai anga kaldan te anin zir tir thin nikhat chu thil lei turin an chuak dun le a anu in mamo alam khom lai chuan afapa chuan pona alo ngak ta ani chuti lai chuan mei chano pang pakhat agathai nen anin su thluhlau mai agathai chu tluin athil khai te chu a thlawa alung oi lo chuan athil lei te chu an in thlenga khai pui turin a phut ta ani atira chuan Oscar chu a lai dewa ma se reilo te a in kom tlak nelin anin zui hota ankal thui deuh nu chuan Oscar chuan a jacket chu rita ti ta hle mai chu a chapa mei chano pangkhan athil leikha ala khai tel tir boxi engma ngai to chiang lovin a jacket chunga thil rid deuh dewa a te chu a the chuak then ta ani agathai te in an thlen chuan atui bottle khai tir chu lak let le an tuma ama ero chu a thian pa chuan a phal ta tlat lo anin chu deuh ngat nu chuan tui bottle chu an thlawa wairi tu anei tak lova chuan Oscar chu boruaka akang ta dal mai van nei thlak takin in chung ceiling in alo dang hlawa a thian nu la chuan superhero emoti in alo ngai sang em le ngal anu dewa chuan a ke atanga potin anin nu khlale ta ani athuruk chu aze puitla tur thu a hril boka chuti lai chuan elinai tanu fa chu anlo mang ang to hle mai ril ruha takin anlo in dom kun tloka beidong taka anom lai chuan Oscar aron lut hlol mai le anu bula chuan a thian thar agathai nena anin kom dan te chu an hril ngal mola api elinai thin phudup dupero are thei mai lo atu ka tang chuan agathai nena in mu in ni tin mai hian in fiam turin an in zui chuak thina an hlim thei hle nikhat chu agathai le api an ron in zuya Natalie nena an ti mol lai chuan agathai chuan Oscar thuruk maktaka hriat thu a soi chuak lol mai Natalie chuan poyati ema afapa le agathai in komtir po chu arem ti talo ani agathai chuan tuk tinaron pan thrina Natalie ero chuan chuan lam sang siamin alo nar hozel thin nikhat chu agathai pi le an thenom Peter dang te chuan standing committee poimo takan kova police ne na report an thelu thor mai police ho chuan Oscar chu school an kaltir ve ngei turani ti in thupe khau takan pe a du than tur dang an nei chuan lo wangin police ho thu chu zom an tum ve ta ani school an va thlen chuan pona be kan khai thin ti an va mu chuaka Oscar be kan khai sak ve dai chuan silinga buka tang le don ti a hriat cha ve ka wangin Natalie ril ru chu a ha le ta hle mai beidong takin kara bukan kir le a api elinai po chu ril runat na tin rengin akhat ani
an pahnih chuan lung chhetakin an in hnit fapa atopa chuan tuma tlaw pawh phak lo na tur thingtlang hmun pilril dewa pem an rot thluta dai mai kum engemaw zat aveile hnu chuan Oscar pawh tlangval puitling alo ni ve ta api chu a boral to a an nu fa chuan khampanga khosa in englai po in bek ri tak mai hi a ak deuh pur thin nikhat chu TV a talent show advertisement hi alo chuaka apuang tunu chuan talent engemaw nei to phot chu telvek turin aron som ani Oscar chuan engemaw takati thei ve ngei ringin khopui lam chu apan ve taroya anu ero a hriat tir lem lo talent show a chuan inlanin boruaka te an thlok kual vela thir tu te chuan makan ti hle tamtak chuan vantir ko ni hialin an thria a anu dewa phei chuan show boy pui thin tu David anen anin tongta David chuan TV show atil turin alo soma Oscar chuan ama chanchin ziana lekha bu chhuah chu athu pui berani awangin David chuan adu chu ti hlotlin sak alo tiam ani contract an sign ta show minga chuan The Man Without Gravity an phua leihib na ina a hib ve theilo mihring tina ani ome David chuan in nuam le ro pui tak apebok abei sei phak lo hring nun mak takan ton chhota ka chuan anu bokha hre chuak le in anin thara hruailu ngei chu adua David ero chuan alo rem ti haulo atu ka tang chuan TV show a in lan tranin magazine hrang te chuan a chanchin chu an trial ta chuaya khopui nun phung chu nuam ti hle mai khoi hmuna po fans ten an zui huai renga alarna ti zual turin David ala chuan dot tlem alo phobel sak zeu bok ama puala museum te siamin Oscar thom no ni mi alo te chu atalhui angin an lan tir thul sumlak lu na turani phot chuan ti hre reng an nei lo chutia a chanchin ni lo baksak media lamin an puan tak fowa chuan angai dan apel tatlat mai David chu muin an contract ti topa avauta ani David ero chuan fingkherek takin ale khabuan buai pui mek thu an hrille zata chu chuan tlemin aril rupo athoi dam sakle ta deu le khabuziak tu turle publisher te nena anin biak nu chuan abei sei angin thilakal don lo tia hra chuak le si anni ho chuan hlok na tel trok an du awangin a chanchin ngau aya mihring maksak tak anga lantir an tumani chu thua hria chuan Oscar chu alung oi theilova thinrim takin anin tha thenta atuka chuan David chuan Natalie chu Govin Oscar ti lom le shram an tuma Oscar ina an party lui lain anu chu aron thleng hlol mai Natalie chuan afapa ina ano panlaya thufing chi hrang ala khom thin te chu aron kenga afapa mela hmule taka chuan a hlim hle ani amaero chu Oscar chuan in thiam lo na lian taka nei thung David anena anin karpo a thalo tela atopa phei chuan celeb life kalsana mipa ngaya inle aril ruk tadai mai David anena chuan thi angalan tir turin angen ta phong mai ani reilo te a Oscar thi thu chuan khovel adeng chuak nga la journalist chuan anu chu interview tumin ni tinan ron panbok khuna liam zela Oscar chuan ani na le aming thlakin deski ain phuale ta ke baikal theilo anga in lan tirin wheelchair amang thin no chizuar tamtak omna hotela khwal chonin athoka tu khachu Christmas urlok ni takin no chizuar pakhat nen anin tong hlol mai room achua san nu chuan chunu chuan aming diktak Oscar ti inaron kova uluk taka an en chian taka chuan atet laya akom thin agathai ngei kha aloni anin tong le chuan hlim dun hle an no panlai chanchin te chu soin an ti chun zom ngal mola agathai chuan Oscar chu dur viau ma se anna thoin azir miau lo wang chuan engma asoi chuak lem lo atuka chuan Oscar chu ano panlaya a chen na thin khuwa khatloin avaleng chuaka chulai mun chu an lo rau san vek to nge
ama puala museum an siam te po chu an lo khar to a engkim mai chu alo chul rup to mai anin hluya chuan lutin an fangkual vela engkim mai chu alung len thak em vek mai ani reilo te a kongkhar aronin kik ridat data an va hon chuan abe selo dewin agathai avamuta a thian nu chu atet laya a in chei thin danang che khan aronin chei le a chu chuan Oscar chu ati hlim hle in ngai jong chhun zomin anin nei ve ta nge a anin hluya chuan hlim takin an khosadun ta ani nikhat chu agathai chuan be sei nei takin a seat belt chu an phel saka chu vele Oscar chu in chunglama a thlok chhota dai mai akeya man betin anin pot thaleri a chang chia thlak le atopa chuan thingdel lo lungdel lo na chu annu po arai ve ta engang fa tak ron hring chuak ve angmo Oscar chu tuk verify tu wa tangin a childhood hero Batman angin a in thuam deuh up thina mina zong lon ve ngam lo na in chong sang pui ti fai lai te chuan mi ten an lomin an hmudu thin hle sumle paile larna po a eng to te chiam lova adu thu sam ang nge in zalen takena hun amang chhota ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia